Stefan chu van ting a en tlat a, ti a. Nawi ting a en zing sin la chu hmel ma ngawt hmu ngat a, hlimna ding a hmu lo ding a ni a. Chi tum tum em in ngai tu tir a. Khuma khan ka ni ka lo van pawl pui ve ringawt a, kum sawm thei ding hlauh kan in awh an zinga chu ka fe ve no kal ding a ni a. Chuan hi ka pute tlang lawm ral ah hung ang hlawlin hi ding zan ka hung tum a, rawng kan ang a, damdawiin an nupa in an lut a. Khang ang khan an um a ni a. Vawi zan hin hi in pa na hla dama ei hang in thlamun ropui em em ela ngau char khawtlang nghak tlang vang nasa takin ei lo tha a lawm kan ti khawp ela a sak khawm an hi ka khung pu musician ha eng kimel Mit kham awm ding hmel awm khawp ka hmu lo cheu a, i inpak na hla sak a, lehkha zil hawp khu vung vung khawm ka hmu lo cheu a, i mi inhnem em em in ka hre ta. Naki khan hlai ang saka kan thian duh ten he khawvelah hian min kalsan in ka rilru a ngui tia a mi ruk chu a hmu fu lak lawh chun mahse ka lum ngai lo mala ka lo awm hian tih kha khalai kha tha em em a. Chun hla zik takah chu phungrual an ṭin anga vanduai kan rum ṭahna ah hian ka awm har lutuk chuan a lo zing ang Lalpa ka ngai dan ka ngai dawn em a che a ti bawk a. Nghak tlangval khawtlang nu leh pa hain in mi zuk umpui leh ei zuk umpui pawh hi thu dang a na. Ti hi Zoa hin rinawmna an ṭan tak tak thei ding a ni a. Ka ni khawm hi nikhat a vawi thum injection tul compulsory a ni a, chu chu thaw peihna ding hai leh enkawl tu ding hin nau hai mo hai tu tum him na tangkai phak zing an ta then um hai khawm hi um zing thei ta naw ni hai a, mi hremin hmangaihna khawm hi a chawi thei a. Accident thut dam hi chu ei pan rum rum a, natna chronic tak tak chu chu an pan tu ding khawm ei um ta ngai no a, a sawt ta chun hmangai tu khawm ka pa khawm kum nga a zal ta a ka hung hin a bula in thung ngat ngat el awm tak ka nia a mi ruk chu ka thung ngat ngat pei chu ka no a, san chu a chronic ve a hung a tel a ni a. Tuhin ka nu Kolasib ah doctor panin ei um nawk a, thlirna ting ting a chun chu chu a ping vawng a, a mi ruk chu chung ting ruk chu lan ko bawk a. Pathin e thu ram tin ka ngai tawh a, nang ni lai ah hrilh chi dam a na tur mek le nau hai sun mek tu hai. Mahni pa hai sun mek tu hai kuma hril chi khawm um a ta. A ing ing ang aw tin kan dap School vel tel a, hei tiangin ing inkhawm ni sin la Pathian thu chu a reng rama dingin a tha vawng a, a mi hnem thei vawng a, hing hi tuk thei seng ei ni bawk a, chung hai po po khawm chu ka lungrila mi khar pek tu chu ka lungin siatna hi i ta dingin a hun tawk a ni tih hi ka lungin siatna hi i ta dingin a hun tawk a ni tih hi i Tirhkoh Paula chuan hi ka taksa ah hling ka harsatna hi mi la keng pek dingin vawi thum ro ka ngen a, Misian Lahawm Lalpa'n a mi dawnna chu Lak keng zawng kher kher khan in ka lungin siatna i ta ding in hun tawk a ni, a mi ti pek a ni ti. Hei ni hin harsatna hi lak keng hi a inawm em em a, phurrik hai dam hi lak keng a inawm a, Pathian rawk chun phurrik lak keng kha thil tum an nawh a, phurin hawi kha a thil tum a ni a, thihna hi bo thei nawh a ni a, thihna tawkin hawi dan kha Pathianin a thil tum lem A ni a, rinawmna hel tumtu hai chun chu chu an thawh sawl rawk ding a na. A mi ruk chu rinawmna hel lova tur tlang themtu hai rawk chu an vang nei pei ding a ni. Mnf hai kha an training a thatna an hrilh pakhat chu Badung kan dan ding hi tuiin hlem an inchuk nawh a an ti a. Chu mek chun Lung an chawi a, in li lutin tuiril ah ke in an lawn kai hlak a ni, an ti a. Chung chu an training dan an inti a, vawi khat an mi hrilh a, awm te aw ka ti a. Chung anga lung chawi puma ke a an pal tlang rau rau a ni chun an thukna lai tak hi tui a hrat ngai nawn khi chu. A do reng reng pha chun tui a hrat a, li ṭawng lai tak hi tui a hrat ngai na chu hmun a chun an pal thleng hlak an inti. Harsatna reng reng hi a sira hel tum hai chu an tlu zat zat a, hel lo a a ril tak khawm lut ngam hai chun rinawmna khel a khan malsawmna an dawng hlak a. Harsatna tur pei lo rawngbawltu reng reng chu chu an sermon an hnik ngai nawh a. Harsatna hel rawp hlak hlasak hai a hring ngai nawh a. Rinawmna dam hi Pathian nau hai ei ni lei hi nei hel thei chu naw ding a na. Aigupta rama ṭama tlak reng rengin Kanaan rama hrut sa pei angin khawvel mi han cancer an tuk chun Pathian mi hai nei tuk naw thei chuk bik naw a. Covid 19 khaw mei tuk a a mi a rawk chu a tur nem dan a lo um ve a. Hmei zan khawm hin kam ngai tuah hi ka ni khawm khum ah amah kha telin mizal a mahni pasal hai ruang chungah khawsawt lempui dan ding chun tit a um lo em em a ni. A mi ruk chu mi hrim him lungin sipna leh inhmangaihna hi dampui a. Zurui in pai ṭawn ṭawnin lam sir lam lai lungkhawm hraw thei lo in a hung a, a hming khawm ka hriat nawh a, mi ruk chu Hallo hallo ei dam maw? ka hei ti a, a mit phel awkin a mi hung en a mi hmu dim chu ka hriat lo. Tu vang vangin a mi dam nawh a chu a lungril chu lo tawk ning a ti. A zinga chun a sum haiin an mi hrilh a, zani khan kan rawi pa chu Purunaiin Hallo, i dam maw? a mi ti ni, ka lawm ta lu ni ti a. Nasa takin ka ngaihtuah a, mi hremin ei dampui chu in ngaisak na hin a. Thuhril thim hi rawngbâwl nan in awh a, mi ngaisak thim hi rawngbâwl nan a. In hmangaihna dan hi ei dampui a ni a. Vawi zan khawm hin thuhril thim hlasak thim lei a ei um hi ei dam nan in aw a, ei ngaisakna leh ei hmangaihna hi ei dam nan a. Ing ang harsakna khawm tukin la a mi hnem thei um sun chu Pathian lungin siatna hi. Pathian lungin siatna hi ka lungin siatna hi ta ding a hun tawk a ni tih hi mihrem lungin siatna ang a ni lo a, chu lungin siatna chu dan chu Mosi hmanga pek a na. Lungin siatna ruk hi chu Krista hmanga pek a ni, a ti a. A ropui em em ela, in mi hrit ka na kei hi Mauchar khawsuk ka na lehkha thiam thei lo kum ku nia Class A in chu kum khat sunga pawl hni chen zo Lehkha thiam thei lo, pawl thum pawl li fel zing zing, pawl ruk a khawm fel zing zing, pawl sawm kum thum thawh. Chu pa chu ka nah hi laiah ngir hi tling ta lo angin mi ngai naw rawh. Ka hrit zing ka lehkhabua ka zek lem chu hi hi ni. Pawl thum am ka ni, pawl li am ka ni ka cheng ta naw. Khu sikul ka kai lai khun. Ka fail ngat ngat a test exam a. Kum tawp ah khan result ka va en a, result tih hnuai ah khan a pass ai poh chu P an ziak a an hming zawn a, a fail poh chu F an ziak a ni an hming zawn a. Kei ruk chu ka hming zawn ah khan P khawma an ziak nawh a, F khawma an ziak nawh a, S P an ziak a ni. Ing ti nam ning a ti aw ka ti Superintendent of Police. Superintendent of Police ti na ni no. Kan dona simple pass ti na. A pass khom kan i phak no a fail khom kan i phak no. Ka ngir hmun chu a chau der der hle a ni. Kum thei kan nawh a ṭap chi khawm kan i bawk lo. A san chu ka pass che che a na chu ka tling naw chu awm lo. Chu chu ka ngir hmun a na. Kan zak em em a, ka chir vang vang a. A mi rawk chu mark sheet a hnung sem a, Maths kha ka lo thaw si na tak khan i pei reng a, dang chu ka pass tha lak a, Maths a khan pass mark 40 kha lo hmu kai lo kan a, 39 kha ka hmu a, a khel a khan class one pen tui sen in bracket in a zik a, headmaster pa khan Chu khel a chun 40 an zik a ni chu. Chu chu ka hang hmu ta chun chu ka lawm em em lo ka ngan ta. Umm run rem thang hi ka pass ngei ang chu. Keia tling na lei a pass kan lo a. Kan headmaster pa in lungin sitna mark an i pek lei a pass kan i ti kha kan hrit ang che chu. Cucun cu ka lawm em em ah cu 40 lei ah lawm kan i nawh a. 39 ka hmuh lei ah lawm khom kan i bawk nawh a. Mark khat kha ka lawm na ni. A cin tak kha. A le a mark khat kha ka lawm na tak khom an nawh a. Hotupa lungin siatnak ka hmu tak kha ka lawm na ni. Culei cun second division ah pass mi pakhat kha hming hril nawn in a cir ah lung a sen a Complain a rawt a, pass tha em em pa kha khang lawm lawm a complain a rawt a, a chir lai khan kei simple pass pa kha ka lawm tak an ta. Ka pass nasan ka hrit kan lawm. Chulei cun a simple pass pa ta kha ka lawm tak a headmaster pa bufa in ka ko. Lungin si na man futu hai hringnun chu chumang chu. Voi sun ni chen in chu map chu ka thei hnu lo. Voi zan hin kan en a. Kei chu ka tling si lo, ka tling si lo ei ti vawng a. Tling lo ang in ei ngai a, ei tling vawng. Voi zan hin kan ngai tu a. Kei khong ka hring nun hi kaan ngai tuah. E khai. Ka tling no ka tling no. Ka lo ti ka lo ti ah cu mi tling ka na. Thla hmasak lai khan hawhran ṭhui tu kem kan nei a pastor senior pension zak zak chen khong ka kem par hain tam khopel. Tucun min ngai to tel khopel. Rawngbawl tu dingin ka tling no. Hla ei sak ding hlak cun ka tling no. Kung ei buk ding hlak cun ka tling no. Thilei thaw ding rengreng in inferiority ṭhalo ah in ngai na. A mi ruk cu sul sin thaw nih mi hrim na ting a cun ei tling vong le man no. Ka rul nu khawm ku hi nungak ka en ren ren a tha ka ti tak a tling tak ka thlang a ni. Amah khawma pasal hing zozai lai a tling tak a mi thlang a ni. Vawizanin keyboardist ding in eng en ren ren a a tling tak an chhung a ni. Thalai ah hruaitu an mi thlang a a eng en ren ren a a tling tak sing an mi thlang a ni. Ei tling na ti ngei rit fu kam, ei tling no na ti ngei man fu kam ti hi ngai tu in lan a um ka ti khawp el. Mirhim ting panga chim chu chu i nga ngai in ngai no khom kha i ngai zawng pa kha hing zo zai tlangval lai in i mit a lak uak el a ni a tling an no. I ngaizawng nu kha min ngai si naw rawh, i ngaizawng pa in hing zo zai lai ah tling lo ang in ngai la khawm tling tak ah pawm tlat che na. Khawi ah ra ding khawm in a tling tak an mi lak hlah. A mi ruk chu nau dit takhai ei tling na teng chu mi hrem teng ei tling an no. Ei tling no na teng a eng em chun Pathian teng ah tling lo le mei ni. Ing anga mi fel khawm ni sin la, lungin set na ṭhang lo cun tu khawm he tling pakhat kho mei um. Pathin lungin set na ṭhang lo cun tu khawm a tling pakhat kho man um no. Mark 30 paku bak ei hmu thei no reng reng. Ti tak em ahcun Paul hi kan i lai ah solfa he kan tak. Paul thum kan i khan Jerusalem ka inn ropui ti cu solfa i va in kau. Ka sak thei an tak. Middle sikul ah hrem tuk lo um sun kan i. High sikul zohmun high sikul ah best character award dongtu kan i. Hrangban college an i cawimawi tak a college an i tuk pa kan i. Mihrem na tingpang ah ka tling lo thir ṭhang zong pa kaan ti kan ti ahcun ka lo tling ah ka tling no na tingpang lem cu Pathian an in Pathian ah ka tling no ka thaw pe ka ṭhat na popo le rong ka bawl khom in ka tling phak no 30 paku bak ka hmu thei no tlangval hausa khom in a cin te tan takin catun ring na ka nei thei na ding i ngam thong ka ta tiah a thong ngat Ka ta thu pek hai riat tan nom uire no tul that no ti hai khom an tan le chung po po chu ka chin te tan to ka ka tho vong an ta ati a chu mark 30 paku ba ka mu pha almost Christian an ti tak sa kai a teu ngot a teu ngot a teu vong ei ni Chulei cun Pathian ting pangahin tling vang Judah hai khomin an theina popo Mosi dan an ro fai fonga an tling vang. Paula khoma Rom khua pinga Gamaliel ke bula seilina Tarsa khu khona men lova a ping ani. Hebrai kara Hebrai na dan tinga Farisai na felna ting thu a soisel bovel ani. Misen la khom a tling vang ani. 39 bak a hmu thei no a. Chulei cun voi zan ah ka lungri lung lut vang vang cu. Ting ang tawk ah ei bu khom in 39 bak Pathian hmai nei ni no a. Amiruk cu Pathian lungin set na in Krista hmai plus one Isu Krista mi pek a. Cucu Krista pomtu hai pei cu Lalpa nih tling ah a mi rul. Cucu man futu cu a um ngai no a, a thla si ngai bok no. Lungin set na ma man futu hai, kei hi ka tling ani tia in vai thei chi kan le plus one red mark plus one a tling mei mei kha kan i ami ruk cu in ngai se thei kan i thap no tu khoma complain sen la khom first division a pass pai mi complain tum sen la khom headmaster pa mi suk tling kan i lein tu nam mi kan sel thei an ti le Pathian in them a min chang tir ta chu tu nam het thei an ti le Ei tling no nat tak ei tling thei na dingah Pathian lungin siannak hmangah lungin siannak in i pek cu Krista hi hi ni a. Cu Krista pomtu taphot cu Lalpa'n tlingah a rawt an ta. Culecun cu man futu tu cu tunah ṭapin rum rih mai la thihna in ka mit a chin hun in ka hla lo ang thlan thim ata min tho vanga ka mittui te chu hrufai turin Mawi ka tih he khawvel dam lai thlaler chhumpui zing hnuaiah hian sual tinreng leh lungngaihna ten min hual vel a. Nimahsela ka chhandamtu i chanchin mawi ka lo hriatin ka lungngaihna zawng zawng lawmin a chantir thin. Ka ni khawm intikam taksa hi thovin lawn nawk ila ta mihrim tawng bau chun chu zingah ei tir thei lo a mi ruk chu Pathian lungin sirna hei ta ding la hun tawh. Lungin sirna danglam ana ei tling no na tak mi suk tling tu dingin Pathianin a naupa mi pek a ni. Chu pawm tu hai chu an nur ta ngai mai. An zal khawmin boxing khawm ing khawm a thaw thei tawnin khawm fe khawm a fe thei ta nawh. Zengana an zawna mi ruk chu pulpit hma an inzal tirah a en thenkhat hai an peng thar a ni. Krista Pathian lungin sitna Krista hmanga peka um pawmtu hai chu thuhil thim hnasak thim an nawh. Innuih thim leh hmelthat an nawh min an mi en ah an tam el a ni. Chu Krista pawmtu hai chun lo in fak ding sur naw sin la khawm. Grape hun a lo um ta naw sin la khawm lungawina an hmu a. A mawi em em lungawina tak ei lungawina ku ei mawi nana. Sangha chu ko sawm 26 a bil kan hung fang a Mizoram pumpui kan hung fang chung run mawi hai le than Officer pakhat hin nangni ho hi ka awt riau mai che ua hung ta a ingam a min hnar nasa ning a ti kan ti le in rin loh lam daih kha ni ang a hung ti a enge enge kan han ti ve se na in kawr hak leh in necktie suih leh in coat suih te in coat hak te kha ka awt lo a nia tu pek khawm nge maw in ha vel mai mai a ni ang a hung ta mahse kan en hian in lungawi riau hian ka hria ka awt chu ni ti chu zuk lungawi tha thei nuam elo. Ngaituna tam tak min pek. Ka necktie suih, ka pak la building ball. Ka mobile iPhone nei le ka thuamhnaw nei hi tu khamin an min hnar maw? Krista ka nei lei ah ka lungawi ngawi ngawi hi a lo hmel that ka ti. Chu chu nunghak lai a ding khawmah mi suk mawitu, tlangval lai ding khawmah mi suk mawitu, Krista lungawi ngawi ngawi na chu chu tak Mi ha yang in phak sang no lang khom suk tling ka ni lung in siat na zan chapo thei ka ni no tling hram hram ka ni nor thei ka ni no Pathian mi suk tling ka ni tu khom ah mi het no chulei chun an no Pathian lung in siat na hmu tu chu a sul sul an lawm a tling no no an hlim a mi i dit no no an la mel ani. Ei rama hi engtizia ei bikin a tha deuh deuh a ei lam tlawm deuh deuh, ei motor a tam deuh deuh a ei lam tlawm deuh deuh, ei incheina nal deuh deuh a ei lam tlawm deuh deuh. Khaw lai lai hian a man ei fe a, crusade a lam mang lo in mithi ni dam in ei lam mei mei a, thlan hmun a dam ei lam mei mei. Kohhran ei van khawm a, tula kar si vel hai lam lo, a lam hai ei zuk en a le hmeithai dam an lo ni mei mei. Khawvel thila hlimna innghat lova Lalpa Krista lungawina neitu hai khu khan lo hlim cho lo ni. Chulei chun thihna a khawm hin hlimna a lo um. Natna khuma zal lai khawm in lungawina a lo um. Hi ka natna hi mi lakin pek rawh tiin Tirhkoh Paula'n vawi thum ka hnih ah chu natna lak kin zawng an lang lo, ka lungin siahna i ta ding a hun tawk a va tha lawm lo. Ana Paula hin Pathian lungin siahna man chin ka luain rawh, Paula lehkha thawn pawp pawh Roman thawkin a tawp chen phet rawh. A bula tan hlimin Isu Krista lungin siahna in kum um rawh se tiin ziak tan ata. A tawpna takah Isu Krista lungin siahna in kum um rawh se. A rengin a zep bawk. Paula lehkha thawn pawp pawh hi Thumal pakhat chauh in remkhawm ding niin la grace tih hi ning a dil thin chu. A tling em em vaian le double diktir doctorate degree nei thei ding khawpa tling a ni. Mi hai angin kei chu ka um mai mai le Pathian ngai ta dingah thahnem ngai ta lo ka ni. Dan ting panga Farisai ka na, felna ting panga sawisel bawel ka ni. Rom khua ping ka ni. Ka nu Hebrai, ka pa khawm Hebrai a sawm no. Pathian hnam thlang ka nih. Ana chu chung papu chu ka tling nan no a lungin sitna Krista hmangah mi pek i ka tling na ni ta. A dik rih pawh pawh de hawt bang a, a lung a awi ngawi ngawi a ni. Ka nau hai pahnih cycle an khal thei hmain kan chawk pek chu. An nasa e, a khal khawm khal thei lo, an nawr khawm an la nawr thei lo, pakhatin a hnung ting a chelh a, pakhatin a hma ting, an nawr ngat a hi. An khal khom ni chung lek lo an i mu suk ta chung sa khom chun in lu suk pum nan nor ngat an hung hung zal ta ro an va zalan len lam en no ka nu ka pu ma hung sir sai ka ran pu te cho Isu butu seng seng ei dit dana nang no kho thenkhat chun peng thar na dit charin ei dit da Paula chun Isu bak te peng thar an a boi pui ta no re Chulei cun a lung a awi a, natnak khom a mit thingting an delh hnu ah lung awi a, nuve nei lo khom in lung awi a, cu lung awi na nun cu hmu lung a um a, thi nan tuk khom an lung a awi a, natna cungah khom lung awinak lo um thei hi hi Jesuh Krista thinlung in siatnak Krista hmangah pek ah ai um hi ing tik lai khom in unau dik tak hai ngak tlangval ei ni lei ah hlimel thei khom ei na cu Mi hai hnem in va leng kho mei ta cu ei ṭim pha pha le nawn na ding ci dangdang in a mi lo bei ding ani. Pawl 12 pass. A sung hai in pawl 12 pass pha pha le mobile phone ṭha deuh el kan in cawk pek ding chen in ti a. A pass ka si a nei thei si lo. Kan zin ding to ma nur ka hmu cu ka lung in si ka lo a. Ka fe pian le hmar kholin ka tlung ding tong khun kar te pa PBK Liankhuma hlasak Nazareth tlangval ti kha ka hang ngaithla ka mitthli ta ṭup ṭup. Nazareth khua tlangval hmelṭha ka hmu em. Mutu a piang lomin an khat zel ṭhin. Kei pawh ka hmuh ve chin ahcun lomin ka khat ve ta. Kha tlangval khan mobile phone ṭhat na nekin Nazareth tlangval hmelṭhat kha cu hmu cing sin na chi. Oh! Khang khan ei ni khong ei mobile phone ha hi en chim lo an ni zo an ei en hi le ka tha hi a um ti hin lung oi na mi pek na lung oi na chu Krista oi zan khong ni le khong ang pi nei ta ami rum tu tam ding lung sen na ding a tam ding lak sam na ding a tam ding Mi hnem a fe tu hai ku hnem tu le ni ve tho. Cu lei cun ei re kei khom hang feng ka ta on ri thano chi tum tum han ni lo tok ka kan ta ami ro chi ing kimel ya don an don ta phot cheu chu don de ing jing ring sa jing ro ti Jesus is the answer. A answer hi question kol teu ne kin answer kol that tu hi mien rin ani lei chung chu chung e chu hoi zan hin lom um kai ti em em la in pa na da ting ang hin ani kani hai le ka pute tang lom hai le ka le khain chuk sung po puwa kanin thlop na ka hil ding an chun tangkai um no ni ngai no um fu ma ta ana chu He khawvel damlai thlaler chhungpui zing hnuaiah hian sual tinreng leh lungngaihna ten min hual vel a, chung laiah ka hlimna ding chu nimahsela ka chhandamtu i chanchin mawi ka lo hriatin ei ni thawnthu vel mei mei ngainawmawm po po pu hi a ngainawmawm po po hi ei hlimpui riu po po pu hi ei thatpui ni vawng lo. Ram chuan chuan sakei huai chuan zuan a, chuti chuan ral atang chuan a bialnu chu a han chhaih a, a han zuan khum a, a la a, ei ngai ngat a ta hian in sakei huai karah chuan ai hawi thei zel hlak chu i ngainawm po po i hlimpui po po hi i thatpui ni lo a ni. Chulei cun chanchin mawi nimahsela ka chhandamtu i chanchin mawi ka lo hriatin an na ṭalh khawm ah chanchin ṭha cu i dampui tho tho a ni. Ei hlimpui po po hi ei dampui ni naw ni lei hin voi zan hin ṭhalai pawl hai lawm um ka ti ah ka ni hai Innkhat pa zung in kar tak innkhat nu la um sun khom lengkhawm na ṭhang thei lo ah khum betel hi in mi thlamum na le in mi hnet na po po hi ropui ka ti talu a lawm thu thil malam zing in ka ni khom in khuma alo ngai thlak ding khom in ka hil num kei khom hnem ngai zing ka ni mamo nei zing ka ni ami ro chu Ka thil dit paohpaoh hi hmuvong nawl ang hom Pathian lungin siatnak ka tling nawn a taka misuk tlingtu lungin siatnak grace mark hi ka theihnghilh cun rawngbawl na khom ka fel thei no ding ana culei cun voi zan hin i re ngel hin ka lungin siatnak i ta ding in a hun ti hi ei pui ni ro se lalpa na thu mal mi som pe ro se amen. O lalpa ni hmangai tu kan pathe. Inthlamun tu ro i tih kha vawi zan hin kan chung a hung tlung hi. Lalpa i mi inthing fe khawm hai lai kan thang phak vel a in lawm thu ka hrilh che. Khawvel thil ah kan va fe khawm a, kan in hmu khawm a, Lalpa khawtlang in hmuh khawm, party in hmuh khawm khawm thafan deuh in kan fe ah cu kan fe ting kan hlim ah cu kan kir ting le kan na tul hlah. I mi thianghlim hai in pawl khawm na ruk hi cu khuasawt in ti ni sin la khawm i chanchin tha in pawl khawm hi cu kan pei chin aw khawm ah kan kir ting cu kan hlim hlak ani. Culei cun voi zan in lungngai na hmun khom ni sin la nang in min pawl pui lein lawm thu ka hrilh che a. Har takin Lalpa mi hmangaitu in pa na la saka um zozai i thu tak kan hril le kan ngaithla zozai hai hi mal hung sawm ding in kan ngen che ni. Mi hrem in mi ṭin san hai sin la khom fahrah mi fe san ngai lo tu Pathian khan lungin set takin hi in su mi suk san lo ding in kan ngen che. Kan Lalpa Jesuh hming in kan ti che. Amen.